clear tu te chi bai le ve ko le voin hi october ni sang hi som ni pali in rin ni ani hei kan ria thewangin ni zan lama zela ro sang chuan ser chip lama kon sat pui lu tuk mai ania boro ka thain apui rem hle maya akal lama tang to in mi pui lamin an borna se em maya atan po chau thlang nge in rin omani ni zan lama ser chip lama akon sat po apui rem hle maya mi pui lam boro ka tha a an thlen tira tangin mi pui thutna chanlo hlawin an ji hut me tuwala ser chip mi pui an pung khom na sa hle ani apui hle mai zela ro sang a bi khi chu a soilo thei lowa a thlen na china pia nga aleng hal thei maya chumi rual chuan mi pui lampon an du tlanga an lom tlang hle ani hol chunga mi pui an khat veka zai bo ruak po a tha hle maya mi ten an ngai hluwa an du ema a bo ruak kal hit lai ala top mai lo ti chu a chiang hle ani zela ro sanga mi pui lom a hloa akal zel na tura ke ni ms collection youtube te pon du sakna kan hlan ani ti chuan zela ro sang concert na video te kan thlir howanga kan ngai dan te le kan hmu dan te comment lama kan hu chi ale anga kan video te bula tanga top thlenga min thlir sak le turin kan som le vek chu ani tuna video kan ngoi thlak zo le kan en zo ta ka kha chuanin zela ro sanga bo ruak kha ti khop khanin akanga so sanga pui khop mai zela ro sanga mi puin kan duwa kan ngei na a kan lom tlanga no pang nu valai nu tlangwal nu la thleng mai in kan du ani
tikhianin azai kan ngai thla ze langa kan ngai thlak chhun zawm ze langa zer chhip hall ah an khat vek mai a ti pawh hianin lenglo mi tam tak an awm ni a hriat ani